kalanga ithulunga tiyan aderi kan tingai lo mangai na nem darang kan leng sa ma se rei lo te ang kian sa min rel sana lalpa itel lo chua iram tan dai theo tu hiane ka pen thei lo sor dan lui ra ram mo ka then ve hum chua đáp chuma ka chen ten min lo bua kam sukin ka ba ne ya thu ka la ala i thu thunga